ira ka changa local kania ka ming chu shia ni kum kwale kum sombor kanin ka panen hian kanin ngaina in kanin podun ema pazai dam lengil nei tak mai hi nia midang tran pui nuam ti mi takani katan chuan pachale suisel na tur om lawani kapa hi army a tel vea kum sanga zakwa somkwa pakhat han indona tel tura ti nia ma se du lova ti luina mangin an shwai ta thowa kanu hian kapa chu angai to theile a chanchin hriat tum hian a zot kwal na sa theile ni kha chu kapa chu koi nen indona nun na chan thu kanu chuan na washia kanu chuan pom thiam hara te hle anu na tla niama lungai na ruama chuan na tlalut ta ni thaphang reng rengin ani amang liam thina a thin tela chu a che em mai zel boxi pathian huana lian takkanaya engwanga no pangina panei chun mangai le duat em tu chu alak sak thei khonge pathian an ti chu om tamchak na nei lovin thi du na ka nei chana ma ni inti hlum hial kalo tum ve to a in hal te kan tuma kan ina dam doi ka hmu thei zong kan la khoma veile khata ka bar zo vek maya thi chu ka thita em lova ma se ka kal chu chiat pha ta a kanu in min en kol dam tumin doctor sang min pan puya anni chuan ka kal chuan na thok tha thei to lova in kol da na wang hle ti an soi huna lo liama kanu chuan irak chwa san turin thu thlok na asiam fela arab khodanga kalotum ta a tharuk lai liam le nu chuan kele ka unaw nu in vachen pui turin kan vakal ve ta a kanu hian na kalma kha na thian pakhat christian mi hian bible alo pe hi ani a kanu hne na chuan kha hi la ro inu na krista imamo ti in alo thaliama kanu chuan bible chu azin kongdar ka rukzet chung chuan alo chiar ve a keile kana vin na chen na kan va thlen ve meu chuan kanu chu na satak hian ti dang lamin alo to a ma hlau thong reng lim lo le thin ram em kha lo ni to lova thamong tak le eng zong a thil clear thiam tak alo ni to a sunday alo nia kanu chuan biakina in khoma tuma kan kal ve du le du lo min zota indu chuan local ve ula in pe lo pon na poi lawania aron tia makka tiru hle a chan chu biak ina hian lu chu soi lo kalakal chin lo shima ka ngai sak du vak lem lawa han hria chian po ka chak lem lo amai ro chu kanu om dan in thlak chiang lu tuk hian ko ma tinuam zan lova ma se kanu hian ka ngai to lu tuk wang te hian heng thil te asuita emoni ka tia kanu hi ka ngai poi mo don nge ka dan ngai hian ka char don ti ka chiang theilo karil ru chu anuam don chuangin ka shelova ka insiam fata kanu chu ka zui ve satlia taringota ti chuan ka pian nulama avoi khatnan biak ina chuan ka inkhom turin ka kalta a biak ina chuan pathian ring tu te nui hmel le aborok zang khai tak chuan karil ru ala hle ngati nge min hmongai mi alo le min hrengai lo tu te hian min lo ngai sakin min lo du sak em ringot pathian hlan sak te chuan ka thinlung a khoi hle a pastorin thu cha soite chuan ka thinlung hi chun tlang ang mai hian min omtira keima hi min ron bia ang mai te hian ka hria milungai thei tak kania ka thinlung hian hliam na tak tuarin thi sen fer zoi ang mai hian ka om to a ka no panlaya ka thil ton te wang khan biakina ka lu to ero chuan heng zong hi abowa ka thla muang thin ani keima shim mi chu ka hlim po ni lova midang te hlim dawan omero munum ka ti hle an hlim bik em chan ka in zo thin chuti lai chang karil rongai to na thil in su fu lo deuh hi lo pianga hlim na le thlamuan na thar ka chhar chu kan islam sa khwana nen ain a hal hle hun rei tak chung chu heng ngai to na hian min lu chil renga ma se ka kalna chuan min ti buai le a ngai to na lama engdang alang thei to ri lo mani hrisel na ka ngai poi mo ngai tlata voi kha chu pastorin nu pakhat thiput re theilo kumsom pani zet thiput to kha suya luka bungria chang somli pathuma changali ria ka en chuan ti hian alo inziaka tin meiche pakhat kumsom le kumhni thiputin adam lova chumi chu ahnunga alo kala apuan mora deka chople chilin a thipu chu alo re ta ngala tin isuan mi dek khatunge ni atia keichu kanilo anti thewa petera le thianten zirtir tu mi pui havin an nek huai chia an chil huai che lom an tia ni ma sela isuan tu in emozong min dekani thil ti theina ka chunga ta achuak ti ka nge asin atia tin meichia chuan in thop theilo a hria a
khur chungin alo kala ma a abok khopa a de chan le chop le chila adam tak ngal zia chu mi zong zong hmuwa chuan suita a tin ani chuan a hne na ka fanu irin na hi dampui ani e thamong takin kalro atia pastorin heng thu a soi hian he nu a soi mek nen hian kanin ang chi ani keipo ka kalwangin ka taksa ana meka ka tharau chu ka thil ton to te awang chuan a chaw hle sia eng tin nge Isu Krista thu reng reng hi amoi na ngai nom em bik ka fanu irin na idampui ani e thamong takin kalro atia ka fanu ti in na kova a thlamuan ngal bok ani kha heng thil pahnih hian kanunan lua tlatani ni kha chu hna ka tholain kanat na ron chuak thuta dar sari vel bor ania hetianga ka nat to hi chuan hospital min pan pui emo ina emo ka om thina tora har thin awang chuan manager ne na chuan ban ma ka dil wata ma serem malo tilwa ka vung chuak veka ka thlana tlabor bora ka mai te chu adangin ka tho te chu abuai chana anat dan na sa to hle dariat le chan ve bora chuan ka tal boi lai chu manager chuan ron muwa ka ban ma chu aphalta in ka vatlenga ka nu in kong khara lo honga ka kut pahni chuan ka pum chu dom chungin ka ruma ka lut lang ngala ka nu khonga in min chua san la kong khar ka lo pot khar ngal mei te ka tia ka nu chuan thil pakhat tiro o ron tia tiang khop hian na ka tuara enge ti tura min dua soila min chua san ro ka tia ka nu chuan Isu Krista hne na tong traila anin na lo ti damang che atia na ka torna sat ema wang chuan ka ngai sak tam vak theilo chu ba ka pathian po ring lo hian eng tin nge ka mamo te chu ka dil ve nga manga min chang du done moni ka kut chuan ka pum chu ka doma ka khup ka tomboka na tle mina zia ve de uchina ka nu thu soi chu ka hre chhuaka ani na ti damang che ti te chu ka benga chuan aron rinon powa thiput nu chanchin kha ka han ngai to alea Isu ana ti damdan te kha ka sa khowon lai chuan ka ril ru aron tinuam lo le boka pathian ka ring si lawa eng tin nge ka biak po theyang ti chuan pathian chu ka va chau de rawa ka ring ang chenga ma se min ti dam chawin mei se thi put na satak po kha I hne na lo kalin ni puan mor chau ade pona dam pui ani kha tu na ve thung chuan ka bulai om ve si lo eng tin nge I puan ka de ve theyang pathian ro pui takan fak thin biak ina an soi thin hi ni chuan min ti dam tu ri chin chiana min peng che min ti dam do na ni chuan min shilang che min ti dam ani phat chuan ka nun hi tan ka hla nanga ka dam chung ini rong ka bol to ang ti ka tiam ngala heng thu ka soi te hi in chona le in tiam na te po ani ngalang chu ka han soi zo ta mo tia chuan ka rom chu eng hian ron khata tu emoni hi engkara chuan ka hmu theya a thuam te chu avar mo ema anui moi tak te chuan beiseina le thlamuan na min pe ngala aron kal naya ka khuma chuan ron thua khuma chuan ri na ngat ti chu hairol ani lo ka ma mi local satliang hi ni hau lo maya ka mit vaila ni heklo aron kala ka bula chuan om ve nge ni ti ka chiang hle ka kianga chuan ron thua ka hne na chuan mei che thi put ti dam tu I hriat thin nge kha ka ni atia ka hne na chuan localin min ron deka adam pha ta ani kha tuna ve thung chuan itan ka local ani ti dam tur chin ka local ani ma se I tharau chau takhi ka ti dam masa anga I thin lung ke che to hi ka ti dam le anga ti chuan I taksa ka ti dam anga tia I lei pathian I pa I chan tua ma se I pa le I pathian chu ka ni ve alom I pa in a pek thei aya tam ka pedon chea ngil nei na tam taki dong don ani I pa hmanga in aya tam ka peang che I thin lunga te thlamuan na le hlim na ila nei ngai reng lo ka pedon che ni min tia heng thu a soi la hian ka kut chu ka pum atang hian la sona ama kut chuan a ron dom ve thunga ka lu atangin tui vot tak mai ka ke a chuan a ron luang thla ang mai hian ka hria chumi hnuwa chuan no te ang main kamu hil ta sia thi ang dera kamut lai chuan jing alo ni le der meya ka nu chuan enge ka anti en turin miron ti hara ke chuan ka that to thu ka lo hril ve maya ka nu chuan ka hmel chu enin a eng hle mai atia ni zan na I suwa ka hne na local ti ka hrilani
Isua kan thinlunga lo lu hian thlamuan na lo lut ve ngala ama kan ri ni hian nun thlamuan na dik tak chu kan lo nei thin ani ama a miten om le hlim lo em thin kha abo duam le huat thu che em thin khan kabula midang te chu mangai na mitin ka thlir theita a ka chipui te ka mangaya ka chung le khat te ka mangaya tu te po hi ka mangai ta ni ro puina chu pathian ne na chau om ro se kein ka lo ti ve eng ma om si lo